he channel lo entry tu zung te in saman che bai le ve ko le vo ina current recap tor hi honam tak mai ni a year hongrang ti ni in tu nai me a anti chwa kha ani a honam ti nge ke be se ni mi panau pang pakhat chu lau thong tak mai na tlan chia a ming chu hongrang ani a chutia atlan chian mek lai chu mi pakhat sang tak mai samwar vek chu atok ta a auna ngu chu trap chungin a kau boka hongrang chu sim chung kwa mi ni in thil ti thei tak le thunei na nga tak chung kwa ani a mi thil ti thei tak chung kwa ni wang chuan chu nau bang bo hongrang chu a khopumin anjon phata a hongrang nu minion ui po chuan afa pa zong turin shaman chu zun sak turin a ruaya a u simjei po chuan ama in atheyang tokin a zong ve bok ani anhun kal towa lokirin jei chu inchunga thuin hongrang nen chuan anluin fiama inchung sang atang chuanin anin biruk siak thina en tu zokin azan hu chuan an lomin an hlim thei hle thina ni kumsom pahni nuwa chuan sim chung kwa chuan hongrang chu an na zong chunjom zela thuleng bak vel te chuan auna no jei chu ramhwai ni na inzo thin le naupang ei thin tuwa soiri ka tam hle a anu hianwi ve thun chu damdoi khoin angola ve boka hongranga pa ve thung chuanin afa pania in soi lemchang te chu natakin asham ve zel bokani ni khat chu grand prince chuan yolgu kami le sa te chu anna thomek lai chuan athatta a yolguk chu athinarim hle a ma se prince ni awang chuan soi thei nei si lawa yolguk chuan lemziak chen khat te chu athlona peturin ti a achan po apatia damlo mek tana aman therin wang ani chumit lai vek chuan chobak suk chuan miswal azun nalama chuanin jei chu mi pakhat nen anin belai chu apufu a an falak mujin chuan aron chan chuak le hlau mea yanui assistant nyokson chuan enkola athunun chu harti to hle a shaman gongup cha chuanin chak taka umtura ti in mikfal poimo tak an nei tur tho chu ashila yan mi chuan athil ti thalo zong zong chu thopin ain siam pela sumdon chu thunun tumta a jei ro chuanin yan wi chu ahlau hle thunga achan chu an nau pan laya ati du da thei em bangani jei nu hi meini in papa anei theilo ta ka wangin no chwa ani take ge a mojin chu jei wangin aril ru a ha hle a an bani chuan tlan do hial an do thina ama ero chu jei chuanin timwal pho adu boxi lo wangin an omna chu an chwa san lo phot chu angai ta a nikhat chu ranwak mi tokke chuanin hongranga azan pu tho chu ashila anau panlai thil thleng chu a theing thil to thu shilin sipai ani mei baka assassin thatak ani thu chu ashil tela yanwi ve thung chuan shaman thu sei chu ringin afapa ani chu a ring hetlata jei hauna nu ve thungero chuanin anau hongrang chu ani aring thei chuang lo ani hongrang episode chu tenghya ronin trenin hongrang le in ho te chuan selki na bang bo chu an zonga leinoya salzor na muna an kala jei ro chu kudo then khan nen anin mukhoma naw pangbo chungchang le hongrang nen an bodan chungchang an soya odang lamna chu samdum tharau an muthungani jei chuanin zona zotin kudo hote ma chuan police anga lemchangin in lana
naupang bo chung te pawh chu zawhna a zawt bawk ani. An buai lai in Jay chuan a luh chila naupang chu puta a. Jay le kudo te chuan an chan chuaka lungpui chunga an thuk ruta ani. Kudo chuan samdum thlarau chungchang chu hrila. Hongrang pawh chuan naupan laia a chunga thil theng nen a in an em awang chuan chui chun zawm chu a tum ta ani. Mujin chu ranin lanin buaina chu a kiang ta a. Chuti mek lai chuan Grand Prince Han Piang pawh chu hlawh chamin a lo let leh mek a. Vanei thlak takin ama in ani lo hlau. Yelguk chu ran kal ve in Grand Prince mutur chuan wangman na an nei ta a. Hongrang pawh chuan an kalna hmun chu mak a ti hle a. Hongrang te chu an kalna hmun chu thlang to in pasha naupang te chu ngil nei takin an lo en kola. Chu chuan Grand Prince ni na dik tak chu a khuh mawi phak nge nge bawk ani. Hongrang chuan lemziak sual tak kha vei khawr ani thu tlasia in Grand Prince erawh chu ding khawr ani a. Jay maktilu tuk chuan hongrang chu a zui ta ringot a. Chuti mek lai chuan Mujin chuan hongsik chu muin hongrang chu bumpang ani a rin thur hrila. Jay te lo lang vele in an naupan laia an in fiam danin kutmang chuan a lo in biruk siaka. Hongrang chu hlau thawm hmel takin a awm a. Allergy chu a lo nei ta nge ya. Yanwi hongrang anu chuan Jay chu hawin kut a thlak bawk a. Hongrang episode chu tiang hian ranin chanin Jay chu thidura a chung thu rel mek ani a. Yanwi Jay nu shon chuan meeting ko mekin Jay thural pui te chu zun chua a shemna pek atum thu chu asaya Yelguka lo pui tu te pawh chu tha atum bok ani. An hun hluya lo kir leila noknim chu araya. Tlan bo atum mek lai chuan Yanwi chuan banang chingin tan nina atan tira. Yelguka chu du thlantirin ama nena chen dun chu a thlantir ta zoka.
nok ni mi una pa mungu ha chu ai thiam lo hle a ama wanga thil thleng ani ringin tur inin amale ama chu ai tha pha ta a tun huna lo kele taila jei chu cho ai lo wangin chaw to hle a hongrang chuan sha in rang takin damdoi thiam bula chuan akal pui ta fata jei chu aswang tuana a omin hongrang nen an lawin kaya atakrama chuan hongrang chuan akut chu alo von sak tak tak buka jei chu hoda in ina chuan a oma mujin chuan engkim achunga thil theng awang in ngai damalo dil ve boka hongrang chu a una pa dik takanga apom to tur tho chu a shil boka hongrang chuan lo ngai tharu rengin mujin chu wine lo thlak tu ani ti chu a hre chuak ta boka jei chuan chan himnan ama in alo tuar chuak vek chu alo ni a hongrang apate chuan hongrang chu hmuin yoguk chuan remalo ti a hongrang chuan jei chu kalpui ve turin ati a an kal don ta a yanui churon langin Lord Hong bula chuan thil pe khalo pe ve boka chumi nu chuan yoguk chuan lemsiak ngai che chu a pe ve boka Lord Hong chu aril ro abuai hle mea an thil pe ti chu en mei chuan aina an che awang ani Lord Hong chuan finfia tirin yanui i bek zok chu alemalo ni a lemziak dik tak zoga chuan chinchiana an siam chu amu chwa wang ani yanui chu athinarim hle a yogukin alobum wang chuan engkim mai kha alem bek ani ti a hre chhuaka jei le hongrang ate bula lokir le taila hongrang chu aril ro ha ro em ema achan chu ama thattura thupe ka don wang ani antumram an thlen ma ngeya tha atro sia ani lo chuan athuruk an hailan sakdon wangani hongranga pate bulchu an thleng ta ngeya apate chuan alo enfia chutia ain fia nu chuan abade chuan an kalma in poisei lo nun lak sak lo turin alo ti a hongrang chu ari ro boy le a achan chu arwa manna alo tin lo wang chu ani jei chu lo langin zana chuan tui lo chenga swam mang ho po chuan an lo ve mek boka hongrang chuan lo sha in alo that mak maka an hun luya lo kir le lokila
mujin chuan suam hmang ho chu jei chu hongrang laka veng him turin ati a ama ero chu hongrang that turin poisa apek bel tapok ani hongrang le jei te chu lo lang le in chuta an kaldun mek lai chuan jei chuan hongrang chu ake a inliam ti amu chuaka an nun chu adir thong ani ti an hrive ngal boka chuti mek lai chuan yanwi chuan shaman chu puina lo dir ve boka chu shaman nu chuan ataka om to lo nuwa alem chu alemani thu chu lo shila yanwi chuan meeting ko ngalin lemzia enfia tu jin chu kowin enfia turin ati a chinchiana om chu alemani ti chu soitirin alo baulok diam to ani englem ziak thiam dang ma in alem ani ti an phim fia theilo nan jin lem zia na mun le alem ziak chop chana hal ta veka hongrang le jei jin bo chu in thleng to in hongrang chuan jei ya thalo wang chuan athural puiten an ho angreng le a hongrang chuan jei thi sen chu sim thi senatana ahman thei tur thu chu soya ama in ring tir phota ahman changkai thei tur thu chu shila yogok chu lo lang le in noknim thatura amitir munru ha chu lo lang in episode 4 to huma chuan noknim chu hongrangan nu ti in ako lai chu alo lang be boka Dear Hongrang episode 5 chu tiang hian in chanin yokson chuan noknim raimek chu apuma tak chuan a beta athatupa chuan yoguk in ati tir ani thu shila noknim chu adam khuchwaka ama ero chu ana pai mek chu achan thung ani noknim chuan afapa turin naupang pakhat chu ala a tuna hongrang lema changmek hi ani tununa aron let le in noknim chuan jei chu inti baitir lo turin hongrang chu alo cha arwa manna dik tak chu simafa te ho zong tha hongrang lemmang chuan anthunei chu sak vek chu atumani hongrang chuan jei chu anman thei tur thu shilin ashrui shwai te chu atha tir tur thu chu ashila loin thiar filin turin hongrang chu acha ngai bokani chuti mek lai chuan mujin churon langin jei nunna der thonga ada awang chuan a inthiam lo hle a hongrang chu ran lang le in jei in puk athuruk chu muchwakin hongrangan anau panlaya alem ziak ada thatte chu awang muchwak ka jei chuan muin jei chuan ashiat na hlui nei le le tir lo tuma hongrang chuan zotin asatet chungchang chu zota achung ten ama anven him theina na apekani thu chu shila anna panlai chuan ama ta jok chu a theihil si awanga jei ta jok chu aman sakthin thu chu ashila hongrang chuan ahun kalto hre chhuakin noknim mem na afa thita tana sachet an phum lai te chu a hre chhuak war wara chuti mek lai chuan hongrang chuan sachet in phum to chu la chhuakin jei chu mu aril ruka jei po chuan aunau pa dik tak ani chu aring thei don ani ama ero chu hongrang chuan shilawin mujin nen a an omduna piang chuan a thik thlat zawk ani zankha chu jei chu soul reaper chungchang chu mun pakhata hian awazota tuma chuan an lo chhangam lawa chumi hnu lok chuan
bang suk chuan rubawin hongrang dik tak a hriat thu a sawi a hongrang lem zawk bula phuba lak a duh thu chu a hrilh a jei chuan a bum thei hram a hongrang dik tak a nih loh pawn a tih nat loh tur thu chu a hrilh a nokni mi hrih hruai te chuan jei chu thah an lo tum ve mek bawk a hongrang chuan amah chu pawm turin a ti a a nih loh chuan a nunna a chan theih tur thu chu a hrilh a sim sathlek chu pe in soul ripper chungchang chu a hrilh a jei pawh chuan a unau pa dik tak a nih chu a reng ve ta a amah thah tum tu te pawh chu an kiang ta hlawm a amah erawh chu mujin chuan a la reng thei mawt lo jei leh hongrang te chu lo langin jei chuan a hmun thuh rukah chuan a hruai a hongrang chuan jei chu a en reng a jei hmuiah thil thlum chu hruk sakin a ei ta dei a jei chu a zak rilru hle jei pasal tur chu lo langin chawi nu yawl ani a neh tum chuan thei tawp a lo chhuah ve bawk a lemziah duhreng chungchang te chu a sawipui a hmin a tum nasa hle mujin chuan va hmu in tih tawp a duh hle a mahse a thei si lo mujin leh hongrang chuan jei pasal tur chu a hrangin an chhui ve ve a misual tak ani tih an hre chhuak ta a nupui pathum nei tawh in a then an thi a a then chin hriat loin an bo bawk a hongrang chuan a nupui pathum na phei chu a hmai chu sawisakna avangin a chhiat vek tawh thu chu a hre bawk a inneih hun serh chu an hman hma che in juiyawl chuan a chhia hlawh te chu a lo sawi sa nasa mai a inneih hun chu an ṭan ta der mai bawk si a khang zung kha episode 5 atana kan recap thei chu ni a a hmuh nawmin ti ngei ka bei se a kanin hmu leh ṭheuh dawn nia he channel lo thlir thin tu zung zung te in zowain che bai leh vek le he channel hi lo subscribe lo ni chuan khawngin lo subscribe sakla notification bell kham lo me sak buk dawn nia hongrang episode 6 chu kan recap chhun zam dawn a a hmuh nawmin ti ngei ka bei se ni hongrang episode 6 chu tiang hian ranin tanin gyu ha chuan hongrang chu noknimin thu pe in mi that tura a tih chu a lo vo lawk a hongrang chuan jei chu pasal nei chuan a him zawk tura a ngai a amah erawh chu jei chu tlan chhiat a tum a Yunui hrih hruai te chuan an man chhuak bawk si a ninga chiah chu inneih nan a la ngai a mujin chuan lady kaw hnen atang thu a dawng a
chu lekha thona chuan choi chu yul nen an la in chen fel lo thu hi alo ni a jei nen chuan anin nei thei lo phangi don ani ko chuan in nei lak lo lai taka va in lan atum nge nge ani in nei ni chu lo thleng ta hun ser chu an tran meka mu jin a hri hruai te chuan lady ko chu an mu zong mek lo jei chu a hlau thawng hle chutia a hlau thawng hmel chu hawngrangan a hmuh chuan a in thiam lo rel hle a a chan chu mu jin a lekha thon tu kha ama ni in lady ko chu a tlan lo tir boka heng zong zong hi atina chan chu yanwi chuan jei tha atum wang ani ama aven him nana ati ani mu jin le a hri hruai te chu lo langin jei chu an lo hrai ruya hongrang chuan suam hmang ho chu lo thatin jei chu a thuk ruwa jei chu an hrai ri wang chuan engma mu fia thei lo le hre fia thei lo in a awma hongrang a kut chu lo vun saka chuti mek lai chuan hongrang chuan lo fop te boka pon lama chuan mu jin lo langin mu jin chuan juyul chu tong thlamuanin yelguk chuan lo hai lan sakin in nei na chu atop ta ani chuti mek lai chuan hongrang chuan zu lo ruin hongrang chuan jei adu thu chu in ho bula chuan a seya atuk zing chu lo ni to in mu jin chu lo langin a man sana thil thleng te chu alo ngai to meka jei po aril ru pai hle chuti mek lain hongrang chu lo langin nok nim hne na chuan jei chu thatum to lo turin alo nge na amaram shiana danin ati tur thur shilin ani lo chuan yolgukan a phat sanang chi a jei in a phat san thei tur thur shila jei le hongrang te chu lo langin jei chuan hongrang a ki sung chang chu lo sei fia amumang ani aringa ani lo chuan aza don em bang ani hongrang chuan amumang ani thu chu lo shila yanwi chuan yalguk nen an lo in kopti shiatir tumin ma se shona hunrem chang chu ala nei thei mei lo arwa manna angin kalchu tumin min chu kai sang turin lal chuan thupek ape boka yanwi chu athinarim hle a
yul chuan mun ho chu tran tlan pui atum ta ani yan mi chuan yakson le mungu ha nuk ni mi una pa chu arukin anin mu ti a hriat chuan a thina rin hle a chuti mek lai chuan mujin chu alo mang reng hle a chan chu jei chuan hongrang pumpel atum reng wang ani episode tom lama chuan yan mi chuan mujin asum do na thalo tak chu man chuaka yalguk chuan hri chuakin du thlang turin ti a mujin chu ho tu lam bula thonimo mujin chu a hnuai da turin a thlan tir ta a thang zong kha poina gar recap thei chu ni a a hmuno min ti nge ka be sei ni